Zoram pon Presbytery KTP meet voi riat na mang tu zawngte kan lalpa Isu Krista mingin delibial ai o po in chibai kabu ka cheu he Zoram pon Presbytery a nikuma changin kanan telvea anuam kan tiviau maya chuti rual ro chuan kan tel reang em tel rei lawang em ti hi ril ruain buk renga sinot lama changin Central India Presbytery din tumna ari chove reng boka chumilai helaya kan tel hun chung rei lo te a mi in duat thiamin du sakna min chantir thiam hle in kan ria a nikum lama in khom puinuam tak kan mang to a tin he kumina helaya KTP meet Zoram pona chuan thalai ho in to khom na lian tak maya ti hian chan vo poimo tak lai chang tur te in minan ruat vele phal te hi kalom hle maya chuti rual ro chuan kan thupui hi chhungril lama takna tiania eng angin nge kan mamo zawng niang ti kha a hrezok tur pastor te le upa te le midang kan hruai tu ten omin kan ria a chung ho chuan soise kan hlok pui zok nge mo ti karil ru chuan a oma amaro chu tia ka kawan tlak ta ka chuan thei top chua kan tumanga tin hei min lo don sonna kan lom em maya mi in lo mu na te tin go hati lama tang to in du sakna kan donga helaya muna zong nen chunga chuan lom thu kan soi nga la tin zai pol te hin zai thiamin zai nung hlom hle maya leitan bial zai pol te ron tel thei hi alu hle in ka ria a mi malang tak te po in lom thuan soi ve rim shimila sual lawin kan ria kan meet in ti hlu zual hle don in ka ria tin leitan hi tun ma changin no pang kan ni lai te po ti tai la chunga chang po chuan zai pol thiama soi khan ni to thin rim shima dur tlang leitan zai pol ti kha chu nal kan ti em thin reng khania tun thleng hian in lo la thare in lo la tha em reng hi alom hle in ka ria pathian in malsawm le chewani tia lang chianga tin helai zpp huam chunga kan thalai te ko than zai pol te po ha kanan ti chin kanan khriat phak chin ringot po alu kan ti em maya pathian in malmin sawmin minom pui hle ni te khriata tin kan thupui hi kan nun pui sa deu to ni don hi ati na kan ya kan kan ti tak deu riaw khian nei kan ya kan hla sak ho hi ngun deuin kalo ngai thla tin ba ka hei kan hla buwa kan hla than ho te poi kan lo ena lim hla wan chu han bita an lam pui vut han tlan pui vut thei tur lam chi kha om reng lo ti theya tin chu mai pi alama kan sak to howa po khan nge ni kan hla sak ho reng kha meditational deu maya sak ngai chi chhungrila takna tak nen lo chuan phur pui har deuh mai chi amaro chu chhungrila takna nei tak tu ta ni ro chuan la lung kuai em le min vit ngor min fan ngor la liam puat lo chi deuh kha kan sak dan deuh kha ni zel maya chu van chuan kan thu pui nen te po henin me riau don ani hi ka tia tin hei Zoram pon Presbytery huam chunga ti han thalai khom pui kan voi khat man na le kan mu ve na nia ti rual chon kan zinga hian mangjing deuh to te po noma kan ron kalpui te zinga po khan a tir ber ria te po kan neya tir ber mang to boka tuna ron mang le boka ain sit ruviawa ma ro chu nei tu tak chan te po changin kan ria a niza na chang khan ti han gauhati lam te po in ron fe chua ka tin mun dang ami te po ahlalutuk lawa voina te po zing kalango han ti mai ula thei vek tur kha amaro chu ani tam seng zong in a hun tam seng zonga inanin pe trau mayan mu te hian chhungril lama hi chon engemaw om chu omani hi ti hi alang chiang sa in kan ria chu van chon kan thu pui soi po hi a phurom le zual viau don te pon kan ria ni khang kha thu ma kan soi thuak ni sela pathian thu thiang lim kan ngai tha anga kan thupui in nga na sam som nga paruk nilo sam som nga pakhat chang ruk thu kan ngai thanga
ti chuan chang sawm atanga sawm pahnih hi kan ngai thla bawk anga thu fing te bung lia kan ngai thla bawk dawn nia sam som nga pakhat chang ruk thu pathian thui lo ngai thlang u ngai te chhungril lama te hian takna idu thina ti chuan lang lo lama hian finna mi hriat ti rang ngai te chhungril lama te hian takna idu thina chang sawm atanga chang sawm pahnih ngai thaleng u o pathian keima hian thinlung thiang hlim tak siam la ka ko chunga hian tharau dik tak siam thar leng che i hne na ta hi mi pai bo su la i tharau thiang hlim hi mi lak sak suang che i mi chandam hlim na chu mi pele la tharau ti nuamin mi chel rengang che tin thu fing te a hian bungli chang som ni pathum thu ngai thla ila thu fing te bungli chang som ni pathum thil dang ber a in ni thin lung veng tharo nun na lo chhuwa na ani sia pathian na thu kan chiar te kan zatan malsawm ro se amen i tong trai u lalpa kan pathian du tak min mangai tu mishing terem ruat na hi a hlo tlin na nangin min mu tir thina huneng emo chen na tanga Zoram pon Presbytery KTP meet voi riat na nei tura ruwa man na ompo nangin a hlo tlin na min mu tira ti hian voin chhun lama kanin khom te nangin min hruaya tin zanin thlengin i tharau thiang lim om puina le kai hruaina du om tak nuaya meet bulmin tran thei ti rawang hian kan lom em a masai ni hne na lom thu kan ron soye ti chuan lalpa he kan mi ta hian thu pui poimo tak mai chhungril lama takna idu thu kan zir ho don ani ya lalpa idu zawng hi hlo tling nge se kan du hle a tin he kan mi ta hian kan thu pui mang hian kan mel ma dia bola poi soi kan tum dona lalpa tharau mun khatin min pol la a soi tu le ngai thatu te zawng hi kan mel ma dia bola do dal thei tur le a poi soi thei turin min tran pui la min ti chakla huai sen na dik te min pela kan thin lung thewa pathian ram ron thlen tir le la thu tak le tak na chu lalpa kan thin lunga hian nem hia lo om zel theinan le ti puna lo om zel theina turin kan mi tai thupui kan soi tur zawngte hi khongai takin nangin hriak ron thi la mal ron somang che kan lalpa Yesu Krista mingin kan dil che amen kan hria tangin kan thupui kha chhungril takna tiania mizo Christian ten kan mamo em thupui tin thupui relevant lutuk tun lai lutuk te po ti la tun lai kan nun ne na in rem lutuk mai chu tiang chu kan soi chho do na hei gau hati pastor hian soi rei turin miti alo mu thu than de uder nge moni ama ber hian in khom ba na po program lo ne rei de soi ro miti mi fuya amu thuk chong kan tin tir mai thei ania le eng po ni se kan thupui kan mamo em mi zoten kan mamo em kan soi do na zanina hian avoi khanna hian chhungril lama takna AWMZIA kan zir howanga naktuk choma hian pathian in remati chuan mi zote mamo chhungril lama takna ti soi kan tumanga chonu lama hian chhungril lama takna kan nei zel thei dan tur ti zir ho kan tum don bokani chutiang deuh chuan thupui hi kan thena ti chuan zanina hian kan thupui hi then thumin kan thenanga ama sabera chuan tong bulla tanga AWMZIA chhungril lama takna ti hi tong bulla ma tanga AWMZIA han ti zawng hian an zir ho taila ani lo lama tangin kan hel deuh photanga takna ti hi muk na ni lo ti hi lo hrepot tengu kan thupui hi kan zir ho do na he kan hupur mayang ti ka hlawa chhungril lama takna ti hi ke ka ho ro pui sia lo ti tok ten lo om mai theya muk na le in muam up na ti hi kan thupuin atum lama ni lo ti kha lo shema sapotila he kan ko ran hi sinot hi in muam up thin tias hriat hi kan ni ve thin hrim hrima sinot in khom pui te phei hi chu an up lutuka an chik mur thei ti te khamin min fiam dan kha ni thina amaro chu ti chu kan ni bik lowa Mizoram kan lai khan kan Presbytery huam chunga
กชันประคัดอุปาหูข้าอันอุบไม่อันเตียอันนี้มัวมุบเทลุตุกะอันข้อหูวินันฟิมดานะขจวนกันอุปาเทสุดาร์การจันเวทฮอลวินันอมเทียมอันที่นี่ขัดเตียงเตปอข้ากันกขันจันจินาเฮียนตูเตมจันจินาเราอมโตอะเกนินชุงริลลำมาตักนะติกันสิร์หูตูฮีปอนลำอุบนะอันนี้งดเราจู่ผ่านชวนเกยปนทูหูเดวก็สวยชัวจ้างอมไม่เทติข้าเราเสียอุละตินชุงริลลำมาตักนะทุปุยมังยินมีตันเนียอันมีดเจ้าจู่ตุมบาร์ไม่นิติเตข้ากันอมพลังติกับเราเลียอันมีดเจ้าจู่ฟิมงามันนิตาโลอันนุยง่ายตาโลตีลำข้ากันหอนตูรันอีโดนโลตีข้าเราเชฟฮอติละอันนี้เราลำกันนั่นลูจิลมาสลบกันอีจู่เล่ชุงริลลำตีฮีจงบุลละมาจังเตปนกันช่วยโดนะเฮบรายจงอาจวนตูข้อตีนี้จู่มีเสียจู่ชุงละมันนัดทกตูข้อปนละมาตัวมตูเนยสวยนานี้มีสิ่งตักสบุงอาจวนอันเตะขินจู่กัลเฮียนี่กัลเฮียนปอนละมาเฮียนไฟบรัสกับจูลอันติฮีตัวมตัวเนี่ยอาชุงอาจวนนัดหกตู้ตักออกมาขัดยังเดียวกันชุงริลสวยนานจวนกัลินตัวมตัวเนี่ยอาชุงมีอินนาทกะข้าอาชุงนัดหกตู้ตักสวยนาอังคาอันนี้อันติชีนั่นนี่ติจวนจูปากาจวนทราบจงจวน inward part ตีเต inmost thought ตีเตริลรูทินลุงลำชุงริลลำไงตัวนะตีเตกันชุงริลลำกันทินลุงลำตีสวยนัดเตข้าอันนี้เบรโอเม amplified Bible ขัน inner being ตีนัดกันชุงริลมิชิงตีนางซงเตปอินกันชุงริลนี่นะตียังปอินสวยเทียงจู่ชุงริลตีขันอิพอตตาเสละตินตักนะหันตีตักฮีเฮบรายจงอินเอเมตตีนี่ทุทุงลุยาเฮียนวอยซาสมนิปัสสรีอลังทุทุงทาราจุกปุยจูอเลเทียกริกจงอันนี้จู่ทุทุงทาราวอยซาสมเวลลังลลีส่วนทัวสอยโดนเปียงตีตักเมวินกับฮิลเจอูอติชินค่ะกัดดมียลวันนี้กับทุสอยฮิดิกตักเนียอัลเลมมันนี่ลวันนี้ตียาอริยตีรนชินค่ะขาตักนะขาอจุกปุยจวนเนียนตียกันไบเบิลเห็นฟ้าอินให้มีจงจุกปุยฮีจันนิสมทุ่มเล่ปัสสริลายอมบันตียติจวนอิงลิสาจวนชุดทุตักตีนเตตักนะตีนเตตินเรียลิตี้ทิลตักทิลสักขัดสวยนเตตินสเตบิลิตี้เงนะเกานะตีนเตติน trustworthiness รินงำนะอินหางำนะตีนเตข้าเสียนี่อันนี้ลมมันนี่ตินจูบากาจวน faithfulness รินนะตีฮีเอเมตเสียนี่บอกตักนะกันตีฮีตินจูบากาจวน right true verity ตีเตดิกเนียลรัวโลสอยเซลรัวโลฟิอาดอลตีนเตข้ากันทุปุยจูนี่โดนตานี่ดิกนะเตปอกันสวยงะรินนะเตปอกันสวยงะฟิอาดอลนะจุงจางเตปอกันสวยโดนนี่กันทุปุยเฮียนะหัวมซาวโดนขบไหมตินให้มีกันทุปุยตักนะเฮบรายจงเอเมตตีฮีวาบเฮบรายอามันที่จังเลวกัลเนียทิลตีจังเลวกัลเนียจุมีจังจวนอาเมนที่พ่อเฮียเราชัวกันนี่อาเมนเสียสุกันเพชรวังนิโรเซเราเนมเหนะอังจีคานี่เราปมปุยนางจีคานี่ติจวนสุดที่นี่จวนกันทุปุยฮีปัทเทียนมีตาโปเนมเหตลากปมปุยตลากชุงริลลำดิกเลชาสอยเซลโบฟิอาทิงฟิอาดอลเทียงลิมปัทเทียนจีนะทุตักเตียงเทปคานอาเฮียดเฟียเทโอเมติจวนจุงซงจุชุงริลละมากันในจวนปนละมาเฮียนดิกนะอลังชวกชีนะปนละมาเทียงลิมนะเทปอเราหลังชวกชีนะกันปนล้างนุนเฮียเราดิกทำไมชีนั่นนี่จู่สานินาเฮียนมิโซวังซองอินคีร์ตายละมิโซเตเฮียนกันเนยกันเตียมปนล้างเฮียนกันชัตโตเกมปนล้างกันอินมูดานะกันอินมูทลิงเอ็มชุงริลลำกันหูภาคโลเตมีนุนาจนกันว่าหูภาคโลมานี่นุนเชว่าอินเตตายละจุตาจนชัตโตกันอินเตียมตีเตเฮียนอินเอ็นตายละ
he ka ngai tua dana chuan Zoram Kohran history hi ziak don ta ila COVID-19 nulam sang ni som ni nulam kan zawai kan khriat chian em hi Zoram Kohran history hi ziak don tai lang chuan dark period tin ka ziak ang ka ti Kohran ta na hun thim ti azia chi nin ka ria COVID-19 in min nuai shep maya in khom theilovin pathian po fak theilovin nasa takin bo be in kan oma adot lea chuan o kan nasa te ang chu in khom a thei huna chuan kan fak nasa te ang chu kan ti nasa te ang chu ti kha mitam tak be se ani lain in khom an thei le chi ale kan kataroi roi mayani kan hiam taroi roi mayani min ti chaw zota ani amaro chu ti ruale ro chuan chhungril lama takna nei tu tak ero chu an lang fia tul thunga ti mai ho kha alem ho kha chuan chiang tula atak an fia tul mai boka amaro chuan nol pui ang ero chuan mi zo te hian Christian na chungchang ale ko shana po hian renew kan mamo siam thar kan mamo ti chak thar kan mamo ti hi chu a chiang em mai ani hei Zoram po na ho te hi ka ngai tua na pakhata phei chuan kan na le kan hu pha kan i wang nge ka chiang lowa kan tak zok mai mo ti na te ka nei namdang kara namdang ring lo mi tlim pui kara kan oma sual tin reng kan ban pha ka no chi zuar du tan mi khiat mi alawin a zor thei drugs khoi du tan ati thei lu tuk khotlanga mual po mi alawin ati thei zuin du tan ati thei chu tiang zel chon ten taka nun mang du tan ati thei em vek mai ani amaro chu ti chung sia thalai heti rual zanina po kan pung khom thei te tin in ko ran cheu po han mit tha ula pathian nia te in khom huna te in khom thin rong bol chak em pathian fak chak em pathian biak chak em mi heti zat kan min hui khom thei reng mai hi hemi mu hi chuan aro pui mange o kan chhungri lai chan oma ni ti hi a chiang thinin ka ria chuti mek lai ro chuan a bo ate vek chu bo tak po hian oma hei deli khopuya te po hian ka ti thina ko ran ron bel chat chin ho hi chu nupui pasal ka kan ni hi ka ti top mai ani ti mai te ang nupui pasal in zon kha kan uar melin ka ria voin tlai kan fellowship atang khan in char te utuna te huiana hun don lu tu kania kan mit te hi Zoram pon lama kan tiang o deli chau ni lawin Zoram pon lama khopui sang ring lo mi tenen kan in chia pi an le zu in du ta na zu tlar chut na huna hian sual khoi tur kan ban pha ka reng na huna hian ko ran bel kat mi kan lani zel hi chuan kan chhungri la hen engemo tuna kan thupui hi alat hi lawani ti hi lowin repot ta ila vul nun zual zelanga yang ti ro chu chianga chu kan la soi zel don ani engponi se chu ti rual ro chuan Zoram lam hi thirila Zoram lam chan chin he kan vei kang em in ka ria kan ram chung din mun sual na chi rang sang na sat zia te heng ngai tua hi chuan rampo na mizo ti inti po hi aza thak lek thinem o ti mai tur hian ni enga tinge heti em asual ina min buan na sata Christian nun enga tinge heti em a chiat chau ti te hi in ngai tua ve thinin ka ring ka ngai tua na pakhada pheichon criminal tribe pa hian kan chuak zo ma yang a ti hi a hlau thonom thinin ka ria ma se pathian zara chu chu thleng lo tura ka nga ya kan chan chin ngai tu ila hey YouTuber an tam em maya an chan chin ron the dar te la hi a chelam hlir ringot crime lian tak thling hlir ringot mai hi kan ramatang hian an the chuak ur mai ani hemi chan chin hi heng zong ngai tu te hian enge chan kan ti chuan chhungrila takna lo wang ani mai chhungrila pathian thi na tak pon langa chuan Christian ni ve ma se chhungrila pathian ne na in zom na tak nei silo chu tiang mi chu mizo zinga hen kan tamani ang ti hi a chiang rengin ka ria chu wan chen chu tiang kan ni ani chuan kan thupui hi kan mamo le mai helai lo pung khom chau teni lo mizo namang hian kan mamo thupui kan chai ho don nin ka ria in fiam mi
tam takin omin ka ringa tin football hi kai po ka lom ve viawa hei EPL lan chan le don ni zan train chan le ta a le nga lana Manchester United thi kan chan ve viau maya kha chan deuh sin lo bu ngat mai chen chu kan len chi bai don ne na kina kumin phei chu be sei te po tle min kan ne ya ni kum lam te kha chu za tha khop maya mai uang lo le mai thina amaro chu tu na chan tle min a siam ta kan soi du chu khalam pang dai ni lem lovin footballer pumpui na nei hi in mu to emo footballer pumpui na nei hi ka hreto ha field chunga atal na theilo reng chet that har lutuk enga tinge pon lama chona fit lutuk a chona sek amala tha atlan te potlan thei viau ama po body po physical a lutuk ringot ma se enga tinge chungrila pumpui na neya chuan in fiam na konga ati troi tlat achak thei tak lo chungril lamanget miau chuan pon lam hi dik kim thei lo ani chuan mizo society a po sual na lo pung kan ti hi a chan bul pui ber chu dap donila kan moral kan chungril lam kan thin lung lam siam that ngai tam lu tu ka wangin chumi lam chu lu chil a chul ta ka wangin chu ni ber mai ani a chan bul pui ber chu mental problem nei te kan tam em maya he kan zinga po hen in om ka ringa kei po nasa ta ka nei ve to ka nia kum ruk chung mental problem nasa ta ka nei ka nia tu te mo trong dan takin ril rulama risel lo chuan anxiety panic attack depression ti velina min del tlat chuan pon lama hian a happening thei lo ti top mai ngo pon lam nun hi anung thei lo re mu ta swing mai ni changin an phur sura changin kamu ta off kan ti le kan down le rui maya chu ti reng chu kan ni enga tinge chan chungril lama fel lo omalom ti ro chungrila takna lo lom chungrila khan veinga ya thlat maya ni chuan chu tiang tak chu he kan thupui mang hian kan vei don ta ani kan thupui na min tumpui hi ti zong hian khai khom ta ila trong pula changa omzia chuan kan thupui na min tumpui chu chungrila pathian ta na rin om tlat nget tlat thin lung min nei ti ratum tin mirin tlak in nga ngam na min ni ti ratum pathian tan po rin tlak mi hring tan po rin tlak min ni ti ratum tin thin lung dik moral dik thin lung fia dol chungril fia dol soi sel rual lo pathian mi ta moi he kan thupui hian min pe ka tumani chumi nei tur chuan kan thin lungi lo hong teng he kan thupui hi kan pass phot chuan kan zir hlo thlin phot chuan midik in nga ngam na Christian rin nom kan chuak sup tura ngai la in nga ngam na han ti tak mai te hi thalai te phei chuan in mamo em hiania ko puizon na ko nga hian in mamo ni in nga ngam na security tha ani hi kan nei chuan ka him don ani hi kan nei chuan ka ngai tu om don lo ani ne na kanin nei hi chuan kan ding chuak don chu in mamo em ani nula te po hian in zona ni ti ro mel la mi chu ni ber to lovin ka ria tin tun lai chon mi hin mel chelu tuk du to lowa te po ti la a man lai de ho siam lei thei to ri lo hik kan om te po ni mai theya tun lai mi ho hi chu han te po hin hang vak du to lowani enge mo mang hian in ti glo a he ke poi min ti glo an tum viu ka glo e mo ka hrechi alowa kan mulem lowa ati lei thei me ulowani ke ni ang hi chu to ana ma se tun lai a chuan mel that ringot lam te po hin thlir lo ti ro in nga ngam na ni em in nga ngam na mi ani miau chuan mel thaviau lo ma sela ing tin ngei du theya an tia a paru tlat alom kha ni mai paru tlat kha o mani mai a han te lul ne na ngau lo te lul ne ing tin ngei du theya a mit meng hi moi ka ti ru riawa kha ni le zel mai chuan lam tur dang kha om zel mai ni mo than chan kha ma se aril bera chuan in nga ngam na mi ani tlat kha ni nula ten kan du ni tlangwal te poina ni thowang chu tiang ang chi mei cherin om mei che in nga ngam na mei che thiang lim chu tiang chu kan du nge yang
chu he kan thupui hian min tumpui po ni dona kan zir chua kan ni te chuan ko pui tlak kan musup sup tura nga yang o le chu tiang chu kan thupui omzia chu ni phot ta ni ti chuan kan then ni na chuan sam som nga pakhat kan chang tar kan lak chua na sa ma tang hian chhungril lama takna omzedang kan mu te thil pani kan soi leanga ti chuan kan du tok do na ni pakhat na chuan ma sa zo ka chuan ni sina chang so ma kan chiar kha ni o pathian keima hian thin lung thiang lim tak siam la ti kha kha thin lung thiang lim kha chhungril lama takna pathian ina du em chuani kan thupui hi alo chua na hi in khresa vek thowin ka ringa davida bo chiat na tanga lo chua kania davida hurna konga timayang sexual immorality lam chung changa achet kholo na atanga ron chua kania chu engwanga lo om nge kan ti chuan a thin lunga thiang lim lo ani mi nu a i tani mo ti top mayang o mi nu puya i ta a thin lunga thiang lim lo chumi atang chuan he kan thupui hi lo chuak chhota ni mathai bung som panga chang som pakua khan lali suan ti hian a soya thin lunga tang hian ngai tu ana sualte tual tha na te ui re na te in ngai na te ruk na te hek na te soi chiat na te lo chuaka chu nge chu mi hring ti bol hlo tu ani ti mi hring ti bol hlo tu chu chhungril lama tangin ani chu chhungril lam bol hlo tak a chuan pathianin he kan thupui mang hian thu takna ron phun hi tum don ani kan pathiani thil chia thil tha theng thin tu thil chia thil tha chan tir thin tu ania cross te po hi ngai tu ta ila tun ma chuan thil chia ni an chedong cross ani top mai ni zani nai an chedong dang kanom vem kanom lawang tiro kan bia gi nai ne khoya po hian ani la kan kho chunga point ani la an chedong dang a om lawang an chedong cross ani ma se pathiani nan khalan khala ti to mai te ngo pathiani na man ruwa an man meu chuan leile van in rem na symbol ro pui berra alo chuak ta mai ani kan pathian hian thil chia hi thil tha a chua thin mishing te ro chuan thil tha hi kan khal che thin thil thaman to deuh te kan leya lir thei man to deuh tha deuh te kan leya kan khal che thin mi khring in ati chia a pathian in atum ve thunge ro chu ati thine ro chu ti that hiani chu wan chuan he thin lung suala po hian temple din hi pathian in adua ama ne na in pol na mun ama ne na in zom na nun kha din na dua chumi turatan chuan chhungril lama takna ka du ti hi takna adu thin ti hi tuna hian kan zir ho ta ani chu takna taka chu he kan mi ta hian kan zir chua theu thei kan in du sak em ani kan soita kan khang kan thupui lo chua na hi 6 man suala tangin ania chu wan chuan he lam hi kan hoi deuh fo do na za mo lam rong kai deuh te pon ni mai theya then hi chu ma se soi lo thei lo ka nga yatin kan tun lai khove la ta na relevant em don boka frang deuh pon ka soi don ani ti top mai te ang 6 man suala tanga lo chuak local zel thupui kan manga voina hian zanina hian thalai pual lam deuh hlek kan soyanga naktuk choma chuan hemi lam hi kan hoile huna chuan kopui nei to te pual te po khen tel deuh hlek kan tumang tun lai hian mizo society a kopui nei chunga ngai zawng nei tiang chi hi kan tam lut tuk he ve yo me maya chu wan chuan he kan thupui hian min tham tel don ani thin lung thiang lim chu chhungril lama takna omzia ania ti chuan kan soyang khan thalai pualin zanina ti hian hoita ila pathian hian ti sachak na hi mi hringa ada ani chu wan chuan ti sachak na hi do ngot chi ni lo do ne tak chi po ni hek lowa ti top mai te ang ti mi vek the ani lowa ti sachak na hi kan do ral thak mai chuan piang le tur kanom to lo mai ang ti lo mani tro nang le ke kan pian na chan po hi nge bul pui te chu ti la ti sachak na pathian in lo siama wang khan chemical zela han kan lo chuak hi lo ni ve the ani ama ro chu ti ruale ro chuan ti sachak na kan ti te hur na kan ti te hi sex organa hian om lowa
a na chu chhungrila bok ani o chhungrila bok khian ani ni chumi ani wang tak chuan chhungrila takna tlat chuan chu ti sachak na te hur na te mi zong ina kan pai hi chhungrila takna mang hian control thei ani khal ngil thei ani kong dik zo pui thei ani chhungrila takna nei lo te ta ne ro chuan mo ani anginan manga atopa ara che em an seng le mai thin ani chuwang tak chuan he lampang hi soi uara poimo le in kan ria a hei tun laia hian thalai te po india tin thalai chau lo po kan ni ome heti lama hen kan zama ma kan nungma ma ta zel mai media thatwang te po in kan in hreton ta zel po ni mai theya man lai tang po hian heti lama nun na hi chu om rim maya hei son te po hi an lo tam em to thina tun main Zoram po khan mun pakhat kan na chu in tin deuh thaw khan an khuwa khan son an oma nu thloi te pon oma ni hatiang khan ni tun main an lo chena sa ve viau ani tun la yang in media lo la thachia lo te pon nianga eng pon ni se tun la ya hi chuan kan za hai ve deuh lek hi chu ni hei vit pe han ti te mo mani in zuar reng mai mani thalak kumkar thalak zong ne na hatia sum hu na tura ta na sum don na lo manga lo thon chuak du to kan ta zel mai tin kha han lal lekila enge kan cha khi o fel mel de wa thalak in ngai klom mel de wa thalak ai chon sexy mel de wa thalak te kan thiam tlat ti ro ke tri pinula pon eng tin mo hu yan ti por de vel te kha anuam kan ti khat tu te mo ta na it de tu ra thalak te kha kan cha khat heng zong te po hi enge chan kan ti chuan chhungril lama tanga rum thok tu wang vek kani chuan he kan thupui atang hi chuan ho he hi zir chhuak ang sexy ni a in noble ni hi zir chhuak ang miang sexy ni a in ngai san ming tha choi moi kak ni hi chu tun lai mi te hian kan mamo le in ka ria tin i sexy wang ringota nei tu che chuan i sexy lo huna enge tiang ti khangai tu ro kan sexy wang ringota it na wang ringota min nei tu an omani chuan kan zur hret huna kan i lo hret huna kan hu te uai duai huna a son chei huna chuti huna chuan mo amam nal danga zong mayang chuan chhungril lam tak na nei ve chutiang mi in dap muk thei kan omani chuan al lungo tang chu kan in du sak ngoi ani tin kan pathian ina huat em chu kan bible bung putluana kan mu chu in ngai na ti hi ani in ngai na ti hi kanu ka ngai ka pa ka ngai ti lamani lo fornication sap trong in ania unmarried sex in nei na huang pon lama sex man ti hi asoi fi dan chu ani sap ho in scarlet sin ti te pon an soi thina sual sen lar ti te pon a soi thei ome hemi chung changa hian thalai ho te kan filim zel kan in du sak le mai kan pathian ina huat zia hi thuthung lui lama chuan ni khat thil thua sing tel ti lum na te po omani tin thuthung thar lama te po chu tiang ti mi chu in ngai te le ui re te chu pathian ina ngai tu adon si ti te kan hmuwa tin chu ba ka thupuan bung som ni pania kan hmuwa phei chuan khopui pona van ram chang lo tu ra pona tur zinga khan in ngai mangte ti khan telani unmarried sex nei thin te kha mo fornicators te kha in ngai ching te kha van ram chang lo tur zinga omani korin lekha thona phei chuan chu tiang mi te chuan pathian raman chan lo tur thu po chiang takin in zia kani tin chu lo ni photta sela chumi palpia lama chuan tun laia chuan same sex chung changa hian thalai te hi hei hi kan zinga ti kan lo mai theya kan pal na turin ven pui po hi chulin ka ria silong khopuya hi chuan hria tin nei mai theya nge yang ka ring gawatia po nge yang delia po nge kan mi zo zinga nge po mei chia in lu adu na lo hei hi an pa nia ti turan omani mai tron pa kha apa khat zo ka nu zo apa nu pui zo ka ne hian pa zo ka ne ti turang chi oi lo lu tuk hi ni
heng te enge chan kan ti chuan mo abul bera chuan sexual abuse sex man sual na pia lama perversion hur her lutuk na wanga ni top mai in man dan pa ngai pathian in a siam chu mi pia lam chu perversion hur her lutuk na ani top to mai ani abnormal sex te poti tong mai ang excessive sex ani to ani chung chu rom le khathon bung khata chang som ni paruga kan hua phei kha chuan pathian ina hoisan te om danan lati le ngala arab thak lutuk pathian ina hoisan ti wanghen ale top mai ni ti lam kha ni lo athi top mai ni ti lam ani lo za thak taka hur phalin na hoisan ti kha ni chu zok chu ni an thi ngal kherlo pathian ina hoisan te chu wan chen chu tiang mi chu kan singa zanina henin lo omani lo phei chuan in thok thei chung hian sim ro u tin lo la ti ve ngai mi lo in ni phei chuan in veng hle ro u chu tiang mi ta chu an chung ri la takna om to lo he kan thupui hian chang ve to lo poi lu tuk amaro chun thok thei chung ro chuan pathian in sim na chan sa pe ni ti ro hi chu zanina hian kan riat apoi mo ani tin pathian mi te kan nia pathian fa te kan nia kan ta na en rei him lo te po hi om ve ni lal davida po kha bat sabi in buala mu lai khan en rei lo mai sela zum muzok sela o mu lo tur ko mu pala ni hi ati mai sela le lam te kha hoi ta mai sela a bo che hau lo tur ne ui re hau lo tur ne a en rei lu tu kan hi te ro po hi khop mai en rei lu tu te hi bat sabi la kha en rei hi lo dol phian ni o mania tlang val pakhat chu a thian ten i bial nu khai soi tha em sia ava mel thalem lo ve molen te o in en rei lu tu kan yang chu tia en rei lu tu dol lo te po hi kan no ma bet sabi ro hi chu en rei lo dol te ul kan yang kan kai lu du na chu tun lai mi tam tak te kanin man na pornography chung chang a hian ka kai lu dei du kan thupui hi khal chal deuh viau mai the nia thalai te zinga kapu pon en hia poem sex video en hia poem mani in shik khak hia poem ti zo na te kan dong ve to thin chung chan dan chu kai po hian ka thiam lo ve viau thin en ken siama ro chu pathian pol na tak tak nun nei tu tan chuan chhungril lama takna tak nei tur chuan heng nen hian in kop reng rem lo ti hi zanina hian kan soi du ani in lo en to thin ani mai thei en to thin in omin ka ringa ma se en rei lu tuk lo te u sim thuai te u en zel lo te u chu zanina hian kan in cha du ani a serious em na thil pakhat ka khiat hi ka zanin chu kan soi chuak ka voi khat soi chu na tur ani ya ama tak mi testimony ania a testimony nei tu tak po hian soi chua phal lo reng thina ma se idu chuan soi chuak ro tin phalna ka donga chu wang chuan kan soi teang rap khak in ti veu mai theya rong bol tu kania ati ani kaushan miroi kania kaushan in a ka cheng bok ati chu ti ni chuan tu nge nia kaushan in a cheng bok chu pastor ani theya chokidar po ni theya missionary po ni theya rongbol tu ko shanina in an sak khatiang nga cheng kha ni the ani na tak kha chu kan soi chian lutuk chuan thalo palange chu tianga chuan ka chenga video thalo hi pornography hi ka achil ve de tlatani ti ka en ve maya ko pui ka nei to ma se ka ko pui ne na sex man ai ma in khami en khan ka tlei zok in ka tlatati thalo sin no to na mo ka tlei pui zok de tlatati ti chuan hun enge mo chen chu ka tui pui nuwa chuan mu mang mak deuh ka nei ta hlok maya te amu manga chuan van tir ko amu ne van tir ko mi pa hiron kalate ti chuan inun nakaron ladona shem huna kanda don che minron ti ta tol mai ni ti mak hi ka tilu tuka enge shem huna ka om na chan tur rongbol tu tin mi te pon min hre ve sin afa za thak om ve rem huna chon min da lo ram te ka tia ani le leilo ta yom don nia min ti le at leilo chu enge ka ti le a chu ta chuan
tlang zing zum lut tuk mai tlang pang oi lut tuk zia zum fur mai hi min mu tira at kar kha thuk em maya chu mi thuk em kar chu lei lot chu ni ta hian ni omanga tia chu lei lot chu kan en chianga at ko te chu amin hum reng maya lunga lum chur reng boka chung chuan min del reng don ti kha ka mu boka ni ti she om hi ka ti em mai chu ta chon zo na ka zot le ta ani le enge heta ka om na chan tur hi rong bol tu ka ni ve sia enga tinge heta hian min da in tum ka ti ta ni chu ta min chan na chu hi ni ti aru ka ithil en thin kha i sia em ko shan ina le ngal min ti ni ti a chiang om khop mai ko shan ina le ngal ko shan in ringot mai po hi pathian hian alo ngai serious om le mai ti ngai tu na min nei ti rani mi tam tak chuan biakin te po kan an za lo wa thenin an lo roka tiang khan eng tin ti de mon lo tia ma se chung lam khian ko ran ho ina kan lo ser ran pathian minga kan lo din hi alo ngai serious om le mai ka ti chuan chu ta chuan ni mo ka te ka in chir em mai ni ti ta chuan khongai ka dil ta chot maya chance min pele ro voi khat chia tal chance min pele la ka sim ve kang he thili chu ka ti ta ni ti ta chuan chance chu min pele ta min khongai ta rama chance min pele ta a local ro I ha mai mun danga ka hruai ang chemin tiam mun danga min hruaya tiang khan mun theng thon nuam dewa thing huna te mi kan leng dun ta ni ti chance ka nei le ta chuan kan har chia mai chu pathian ne na lom thu ka soyani ka ti lalpa idu lo zawng ka ti chiang takamin khriat tir du wangin lom thu ka rila che ka ti mi mai mumang te chu then ka chuan kan oi lo mai theya atak takani le nem ti theya ni ma se ma na po mumang alo manga tu na po lo la mang theya ni ti pathian in alo mang theya ni ti chiang takin ka khriat pha ni ti ni ti chuan chu ta china chuan ka sim ta wang ani ti mi mai ni zanina hian ke ni po kan lo om veang ko ran ina lo en thin te po kan lo om ve mai the ma se chu tiang ni chi alo mun dang alo en te po kan ni mai the he ke ma private ina lom ti ringot kha ani ber lo mai the o heng en hian enge khen chhungrila hurna ten omna ti mayang o u chuak taka 6 man chak na te thlengin a thalo lam zawng lirin min thlena a kan nu pa chu kan zeilo lu tu ka heta tangyan kan in ziranga ya lom ti hi tu ma anom tak lo mi pa mi ang chia lo po hian an thiam mai te po ti tengo a halam kha chu lu tu lo mai teng an thiam mai a huna chuan mo zirtir lu tu kan ngai lo khang manga in zir kherte kha ngai lo zei zir kherte ngai lo zei lo de maya hanin neya khatianga hanin kwa chho vel teng te kha in rin ton na hi thuk du zo kania chuan chuan hetiang chungchang alo tang ve pon edik in lo om ve ni chuan zanina kan thu soi lo reng ro chhungril lama takna ti dal thei tu chhungril lama hurna tu thei tu chhungril lama ten om na tu thei tu chu hei hiani ti hi kan hriat renga poimo ani chuan chuan kan en ringot hian mit chak na lom heng tu mit chak na mai lom kan tia mit hian a ranin thua ka nei reng lo mit chak na kan ti hi chhungril atang thowa lo chua ka nei chuan khang zong control tur khan chhungril lama tak na hi apoimo em mai ani thu fing kan chiara khan thil dang zonga in I thin lungveng tharo nun na lo chuana bulani si ti kan mu kha kan thin lung hi bol hlo deuh thun na man tur lo ni lo kan chhungril hi ven thata lo nga ani tinin ngai zon na ko nga te po hian pathian tri na lo nei zel te u man lai chuan chan si nei lek sela nula le tlang walin chan san nei leka ho mi tom en khangu kan tia tlang no pang howi kan tlan hum zela ti khan kan va mu lek chuan tlang ti tian tling le chu mi te chu ta chan an tom kan tia tom ti te kha a re phak loin om nge yang mo le man lai trong ani chu chan nei soi na ni chu kan soi zui hut thin tun lai ai ro chuan kha tiang kha ani to lo in tu chuan khoi hotel a mo book zeu ula khoi hotel room a ma tum hu mia loin in du to kin in om thei reng ma se mutu chewa om reng don chu ni vai ramachanga nulale tlangwal hodun pakhatan soi hi angai nom hi kati em maya kalkong lakloa zan an ri angai ta sia hotel pakhata hen an riak tanti
in shengai po hian ni lawan tia chu ta tlangwal zo ka chu tlangwal fel deuh mai an veng te pheijon i suana wan ti thin khatiang chi kha lo ni ya ti chuan zana khan double room an la double bed omna a rangin an mu ve ve ta a reilo te a chon nula chon ka mulum zo lo ati tatlat ibula ka lo mu theyang emmatia mulum zo lo na na kha chu theye tia mutir ta mai ani ma se minute ni khat an liama mulum zo lo kha lo ni chi lo ani ti to mai ang oi thla thiam to mai ang be se ya lo nei ani ti chuan anin khan danan dik lo chana thok danan dik lo chan ta chuan le chu tlangwal chu zuang tho thu ta lai ta ona thoro ka chong chai don che ti ta mai khai ti ro ti chuan an in chong chai ta mal maya abdot le chuan mo mulum zo to ti to mai ang o ama khuma pan wang mai ani kha tlangwal thin lung kha o kan thupui hi chu wa om chiang em ti ro khatiang te khan ni i tu mang umiang kan zinga po hen lo ni to inom ka ring mana he tiang nula tlangwal na lama thiang lim na thu hi bia te bia la kan om lain ka soya in khom kan bang nula a phiang phuang pakhathian miron pana padong khatiang kha chu mi mun la deuh mi te chan chin hi soi ringo ta keipon ka tong ve fo to ni o ka chan chin te poi lo soi ve ro aron tia a lo mo mang reng khop mai le eng po ni se khang zong kha inga changa lo chuak nge thin lung bol lo atang in ani ta chuan chhungril takna kan du chu o pathian keima hian thin lung thiang lim tak siam la ti kha ni thin lung thiang lim kha chhungril takna zanina kan zir chu ni o le to beratan kan ti tong e reilu tuk don tlat toy te in kan soi te ang sam som nga pakhata changa chhungril takna kan mu pakhat le chu ko chhunga tharau dik tak hiani ka ko chhunga hian tharau dik tak siam thar leng che ti hi helaya dik ti hi hebrai chonga chon kun ti ani ya sap trong chuan erect perpendicular ti ni chumi chu enge omzia dingil ti na ni tharau dingil ka ko chhunga hian tharau dingil siam ang che tharau van lam kok ti na te ponianga tin chu ba ka order spirit tharau mu mal certain spirit tharau dik tharau chiang farm spirit stable spirit tharau ding het ti te poin a soi chua thei bokani nuai tu wazira on mai hing mai ni lo turin ka ko chunga hian tharau dingil tharau dik tak siam ro tharau ding het siam ro chu chhungril tak na chu ani tun laia hian khem tu rang atam zirtir na sang atam ti ro ni kum vel loka em ni kha central india lama changin kan mi zo nula sum kar nei vak lo mel tak mai pakhat khan enge mo zirtir na mak deuh mai oyom lo deuh kharon ti chuaka sex chung changa achuti khatia poi lo ve pathian poi soi na ni lo keimani in refresh na poi mo chuti khati ti zong in zirtir na ron pe vak mai zirtir na mak deuh hian nuai don cheu min duai don tun lai thalai te pe chu nuai nat berin ni zel don ma se chung huna chuan tharau ding het kha lo nei ula chu chhungril takna omzia chu ani o apoi mo hle mai ti ro tin chung ba ka chuan hei tun lai atong kam lar deuh pakhat chu I am not religious I am spiritual an ti te hi in fefo tong ti ro Kohhrana in mang pe lo chen khat hiao soi ani fo chin spiritual ni kha tharau mi ni kha license to tinga kan tiang Kohhrana in man lo na mo Kohhrana in man lo na license anga te khanan ngaya ke chu ka religious lo sa khomi kan ni lo Kohhran mi kan ni lo ma se ka spiritual ka tharau mi pathian nen kan in pol reng te en tia heng zirtir na te bum na ni ti hi hoi rekatang u i suwa zirtir te hun line he tiang anom ngai lo Kohhran ding ti ra he tiang anom ngai lo hun nu nga tluk san na lo khen hun tur le bum tu tharawaron zalen lutuk huna lo kheng tur te zinga mi mai ani hun nu nga chuan dan bo chepa ron nin lar don ti kan muwa chu ataka so dan bo chepa lo kala palian khop mai mul thur mai ti chi ni lo thin lung lama tharau lama ani don a man of lawlessness ti mai ang o lawless chu enge dan du lo na in kai khruai na ngai thei lo na mu mal lo na ti te pana soi thei ani
chu van chuan ko ran huang chunga oma dan le dun khir tak nuai in en kol le in kai ruai pe to lo apon lama in ti spiritual tum lutuk ang chi te po an lo chuak ta zel ani hi heng zong hi mo araw mel ngotang sap trong mak deu ne nan ron cho polanga araw mel ngotang ma se lo ngai reng ro heng hi bum na kong ani theyani ti hi i riang u chungril lama takna nei tu chuan leya mu thei krista taksa ko shan hi angai nep thei tak ngai lo ko ran zinga tel hin nuwa mati reng mai ani tam le ke minati buai ve lo wa voin chon huwa zai pol teng te khangai nom ka ti khop mai amu nom ka ti tam le ke minanti ati buai ve lo chungril lama takna kan nei chuan mani chau po in pathum chau po in ni ma ila pathian biak hian nuam reng mai ani pathian ne na in zom hian nuam reng mai ani chu zok chu ani chu wan chan tun lai zirti na mak deu aron khen huna hian tharau ding il tharau ding het nei zel turin ho in buat sayang u ei thizim chung chang te po hi a kan lu thuk man to lo nga yang heng te po hi dik tak chon tluk san na zia khani vekani I suwa an ring pe to lo mana chon an ring thin an ring pe to lo an tluk san to chu ni mai helam hi chu kan secretary te ho te pon an soi tam to kan lu chil tam ve lo tura ngai ri phot te ang ti chuan kan tlang kom na tan chuan zanina hian chungril takna kan zira chang hian thinlung sakhat chungril lam nget tak pathian tan rin nom tak tharau ding ngil tharau ding nget thinlung thiang hlim nei turin kan in fuya chungril lam en tu mitamoi chungril lam en tu pathian mi ta fia tling thinlung nei zeli tu mang u chu chungril lam takna pathian ina du chu ani pathian na thu kan zatan malsawm ro se amen